mal som na dai film clear tu te in savain chi bai vek ule pathian in hun thra le hun lomom min pe a tu kin zinga ama chi bai bu ka ama ne na in pol na nung tak nei thei turin le a thu zir ho thei tur ga kan nu na chaklo tak mai min la zo sak hi kan fan van nei bik ta kem pathian ne na lom thu i soimol molang u pathian thu thiang hlim kanin nga na tur chiarin ilongai tha ang Psalm number somli pali chang thum ram hi lu atura an mani khandaya an lak anilawa an mani bana in chandam an ni heklo an chunga ilo mawangin ikut dinglam le iban le imel engin anizok pathianin athu kan chiarte kan zatan malmin som sakchuro se amen tukin zinga thupui kan thana chu ram tiam thleng turin ti ane kan hreteu anga Israel fa te pathianin engwangin nge kanan ram kha a hruai thlen bik ti chungchang tukin a hian toy te kan en hodon ani Israel fa te chu tu tengen ni kan ti chuan kan hrevek tro ai kupta gama anum lai chuan salmai ania indo po thiam lo indo na man ro po mangai lo te kha pathianin namro pui tak mai le chak tak maya adin tlat mai ti kan hria ani chu chu engwangin nge a thlen thei ti hi tukin zinga kanen hodon ani chung indo mi po ni lo sal mai mai te chu mosia mangin pathian chuan ai kupta ga matangin roi chuaka an kalkong tlona chuan pathianin an ma roi zelin chun lama chumte zan lama mei al mangtein a roi zela an hena pathiana om zelani ti kan mu ani chumi awang te po chu niang khang indo po thiam lo ral po la do ngai lo te khanin melma sipai chak tak tak nei indo mi tun ma changa sipai chak tak tak lo nei thin an che velagam te po lo op thina te kha khang salmai mai khan an ne zel tlat mai ani ti chuan an kal zela kana nagam ridep an thlen chuanin mosia chuanin kana nagam chanchin an valu na tur chu eng tiang cheni nge ni a eng tiang ro pui nge ni eng tiang a be to nge ni tian hriat thein turin en thatu som le pahni atir ni ti kan hria ani an vakal dan len report zong zong chu soi loila kan hrevek ome chu an report le Israel fa te na chumi an lo don som dana chuan pathian alungoi tlat lo an vatne meido nem on ti lai no rei lo te kala chu kana ram an tum ram thleng thei to tur te kha an chunga pathian a lom tlat lo wangin pathian chuan kana ram an lu a phal sak talawa chung a phun noi zinga mi te chu tu ma puitling chin kha kana ram lut anom lo ani Joshua le kalepa ti chau lo chu ti chuan pathian chuan a toy zong in soitai la chung Israel fa te chu an suale ma wangin le ama an rin zo lo wangin chu kana ram ri de pa om to te kha a kwal zong in a hruai kwal le a ti chuanin chung adam zong zong te chu an thi zo ma chu thalera kum somli zet mai an wak vai ni ti kan hria ani ti chuan hun a local zela Joshua hovin Israel fa te chu kana ram ri de pa an om to mek lai chuan pathian chuanin chu kana ram lu tur chuanin ro manna asiam sakle ani chu an ro manna ang thap mai chuanin Joshua chuanin engkim matia a thon thu chu kan hravek ani ti chuan enge lo thleng ta kan ti chuan chu indo mi po ni lo ral thuam po mang thiam lo te khan kana ram kha an ne tlat mai ani kha Jericho kul cha em mai khati lai mi chak pui pui om khom na mi thil ti thei tak tak le ral hrat mi tak tak om khom na kul cha tak him taka om te kha khang Israel fa te khan an ne tlat mai ani engwangin nge kha Jericho kul cha lutuk me kha an ne thei kan ti chuanin a chana kan hriat chian vek chu hei hi ni pathianin a puialom pathianin a tran puialom kan tiang a dik chiani pathian thil ti theina tel lo chuan a kham mi te kha an ni tan ne ngai na lo ani ma se he zo na hi hin zot ngayam engwangin nge pathianin Israel fa te kha a tran pui bik ama poina ramri de panom to a tran pui box si lova nga tinge tu na taka hian pathianin Israel fa te kha a tran pui bik ti hi kanin zot ngayam
chu mi chan na chu lal davida chuan chiang tak mai na lo soya ni china kan chiar to ang khan sam number somli pali na chang thuma ram hi lo atura an ma ni khandaya an la kan ni lova an ma ni bana in chandam an ni heklo an chunga ilo mawangin ikut ding lam le iban le email engin ani zok awan chiang takem to u amma sa kha chuan pathian an ti lo miau lo wangin pathian in chu kana na ga ma chuan a hruai thleng tlat lo mà sẽ avoid ni na hin eng wangin nge an ne thei kan ti chuan pathian du dan pathian soidan chu ulu takin an zoma chu pathian soidan ang thapa an han ti na pathian an chunga alloma pathian lom tlak thil an tia pathian lom tlak anga an omna khan pathian chuan thil mak agang ti mai chau zo kani chu thil chu ni an ma ni kanan ram hruai thleng tu chu an chunga ilo ma wangin na ti chu pathian chu Israel fa te chunga allom tlat to awangin Israel fa te chu khangkul chak tak tak khan ne in kanan ram hruai thleng ta ni ti kan huya ani tun huna po hian ke ni hi enge kan din mun vele van kanan panin kan kalme ka van Jerusalem thar nuam tak mai panin kan kalme ka he kan kalmek na hian van kanan kan thlen trep to lai hian Israel fa te ang khanin aphun noi pol aphun chiar pol lung oi lo na zong pol pathian ring zo lo ni in pathian lom tlak kan ni lo palang ti hi ka hlau ani chu pathian lom tlak ni lo te chuan pathian khan kanan ram kha a hruai thleng mia lo chu wangin ke ni poi tu kin zinga hian in ngai to chiangi la ka du chu he van kanan kan pan me na hian van kanan pathian min hruai thlen theina tur hian kan chunga hian pathian hi alom vengem nimin lamte nizan lamte omdan kha an chui kirla van kanan kan thlen trep to rambri te pakanom khom mek la hian pathian in chu van kanan kan thlen theina tur ta na a ompuina kan chan theina turin kan chunga hian pathian alom vengem pathian lom tlak kan la ni lova pathian ompuina pathian ina atran pui tlak tu khopa kan la nung lo ni chuan tu kin jing hi kan tan hun tha awan ni takem voitam tak kan lo tilungai to po ni mai thei ma se tu kin jinga hian bul kan chan chale thei ni pathian lom tlak ni turin kan in siam le thei ani chu wangin zo hana bungli chang somni pathuma ti hian kan huwa chu ti chuan a hun na thleng don ta tu na po a thleng to me kani chu ti huna chuan pa in ama chi bai buk tu zongang thinlung le ti tak set chi bai buk tu te ni pathian in azon ni chu tiang mi chu pa in azong to me kani ti huna kan chen mek la hian thinlung le ti tak set a pathian chi bai buk tu gen tu kin zinga hian kanin bua sai don lom ni Isu Krista local trip to hun tối te kan nei mek la hian engtin nge he kan hun tối te hi kan man ve don le ama chi bai buk nan kan mang don nge alom zong ti nan kan mang don nge nia khovel thilatlan nan kan la mang le jok don chu wangin Israel fa te pathian in kanan rama khoi thlen theina chan chu an chunga pathian alo ma wangin ani chuan kanan rama khoi thlengang che hian he van kanan kan pan mek na kan thlen trep to hian van kanan kan thlen theina to ga phipoimo tak pakhat chu pathian lom tlak nun kan nei hi poimo chu nun nei thei tur chuan ho u in buat sai chewang u pathian in zawa in malsom cheu chu ro se amen